Tirhkohte thiltih bua tawng hriat loh te hi tunlaia Kristian thenkhat ten dik lo takin an la a, tawng hriat loh chang tura inzirtir te pawh an awm nual avangin he tirhkohte thiltih bua tawng hriat loh te hi enge ni, enge an chan chhan tih te hi kan hriat fiah a pawimawh em emin ka hria a. Chuvang chuan tirhkohte thil tih bua tawng hriat loh te hi enge ni, enge an chan chhan tih te a tawi zawng a rawn sawi ka tum dawn a ni. Awle, tirhkohte thil tih buah hian tawng hriat loh hmanna hmun thum a awm a. Tirhkohte thil tih a tawng hriat loh kan hmuh hmasak ber chu bung hnih chang khatna atanga chang lina hian a ni. Tirhkohte bung hnih chang lina lo chhiar ang u. An zain thlarau thianghlimin an khat ta vek a, thlarauin a tawng tir ang zelin tawng dangin an lo tawng ta a. Tirhkohte khan tawng hriat loh an chan khan eng thu nge an sawi le? Tirhkohte bung hnih chang 11 naah Pathian thil tih ropuite an sawi tih kan hmu a ni. A lo ngaithlatute khan an hria em? An hrethiam em? An hrethiam tih anmahni ngeiin ti hian an sawi a ni. Chang 11 na thoah khan Pathian thil tih ropuite an sawi, mahni tawng theuhin kan hriat si hi tiin mak ti em emin an inzawt tawn a ni. Awle, Pentecost nia tirhkohtena an chan tawng hriat loh kha tuna tawng hriat loh chang intitena an hman thin Korama Salamata tih ang vel eng tawng mah ni lo, tumah ina an hriat loh kha a ni lo. Mihringte tawng a ni tih chu a ngaithlatute pawn an nem nghet a ni. Greek Bible a tawngkam hman Eleila a chiang leh zual a ni. Golosai tih a hmang a ni Greek Bible ah chuan. Golosai tih chu plural a ni a, mihringte tawng chi hrang hrang tihna a ni. Pentecost nia tirhkoh ten tawng hriat lo an chan kha enge a chhan? Chhandamna la chang lo Juda te hnena chanchin tha an hrilhna turin a ni. Tirhkohte thil tih bua tawng hriat loh an hmanna a dang pakhat leh i lo en leh ang. Kornelia leh chhungkua ten Tirhkoh Peterana chanchin tha a hrilh kha an ngaithla a. Isua Krista chu an rin khan Thlarau Thianghlim an lo chang ta a, tichuan tawng hriat lohin Pathian an chawimawi ta tih bung sawm chang 45 na leh 46 na ti hian a sawi a ni. Lo chhiar ang. Tin, Serhtan ho zinga ringtute Petera rawn zui apiang chuan Thlarau Thianghlim pek chu Zentelte chungah pawh leih a nih avangin mak an ti hle a. Tawng hriat loh te a thu sawiin Pathian fakin an hre si a. Kornelia leh chhungkua tena an chan tawng hriat loh hi Petera leh amah rawn zuitu ringtu Juda zawng zawng te khan an hrethiam a nih chu. A nih leh Kornelia leh chhungkua tena tawng hriat loh an channa chhan kha enge niang le? Isua Krista ringtu Zentel te chu Pathianin a pawm tih ringtu Juda te Pathianin a hriat tirna a ni. Juda te hi kan hriat angin hnam induh an ni a, Zentel te phei chu uicho ang lekah an ngai a ni. Ringtu Juda te khan Isua Krista an rin hnuah pawh khanin hnam thliarna rilru, Zentel te chu uicho ang lekah an ngaihna rilru kha a la bang chuang lo a ni. Tirhkohte thil tih bung 11 na kha en ila hnam thliarna rilru an la neih len zia chu kan hre chiang leh zual ang. Khatia Peteran Zentel te, Kornelia te hnenah a va kal a, ni rei lo te a cham a. Tichuan Jerusalem lama a haw hnu khan Jerusalema lo awm tirhkoh thenkhat leh Juda ringtu te khan Petera kha ti hian an chhuah chhal a ni. Tirhkohte bung 11 chang thumnaah, Serhtan loh te inah i lut a, an hnenah i ei vei a, an ti a, an kal a. Kha! Ringtu an nih hnuah pawh tirhkohte leh Juda ringtute khan hnam thlirna an la nei lian em em a ni. Tichuan Petera'n Pathianina a tir avanga an hnena va kal a, chanchin tha a va hrilh thu a bul atanga a tawp thlengin a hrilhfiah ta a. Chang sawmpriatna chung thu chu an hriatin an ngawi ta a. Chuti a nih chuan Pathianin Zentel te pawh nung atan sim a phal ta a nih tak chu tiin Pathian an fak ta a. Kornelia leh chhungkua ten tawng hriat lo an channa chhan chu Juda te hnam thlirna rilru kha tih tawmna turin Tirhkohte thil tih bua tawng hriat loh kan hmuh leh pakhat chu Efesi khua a ringtu thar mi 12 te tawng kha a ni. Tirhkohte bung 19 chang ruk leh chang sarihna hi lo chhiar ang u. Tin, Paula'n an chungah a kut a nghat a, Thlarau Thianghlim chu an chungah a lo thleng ta a, tichuan tawng hriat loh tein thu an sawi a, Pathian thu pawh an hril ta a, an za chuan patling 12 lai an ni. Efesi khuaah patling mi 12 tena an chan tawng hriat loh pawh hi mihringte tawng hman a ni. Chu chu a chian leh zual nana Greek Bible-ah Golossai tih tawngkam kha en ila a chiang leh zual a ni. Golossai tih chu plural a ni a, mihringte tawng, tawng chi hrang hrang a sawina a ni. Efesi khua a patling ring thar mi 12 tena tawng hriat loh an channa chhan, tawng hriat loha thu an sawina chhan teh chu enge niang le? Tirhkoh Paula thusawi kha Isua Krista chanchin tha dik tak a ni tih Thlarau Thianghlimin a nem nghehna a nih chu. Awle, Pentecost nia tirhkoh tena an chan tawng hriat loh te, Kornelia leh chhungkua tena an chan tawng hriat loh te, Efesi khua a patling 12 ring thar tena an chan tawng hriat loh te hi Greek Bible-ah chuan tawngkam chi khat a hmang, chu chu Golossai tih a ni. Chu chu plural a ni a, mihringte tawng, tawng chi hrang hrang a sawina a ni. Tirhkohte thil tih a kan hmuh tawng hriat loh an hman te chu Thlarau Thianghlimin a duh hun taka awmze nei taka a pek mihringte tawng, tawng chi hrang hrang a ni. Tunlai Pentecostal te Charismatic Christian tam tak te hian dik lo takin he Bible thu hi an la a, Ringtu dik tak kan nih chuan Thlarau Thianghlim kan chan chuan tawng hriat loin kan tawng tur a ni ti ten an inzirtir a, tawng hriat loh te pawh chang turin an intawngtai sak thin a ni. Hei hi a dik lo a ni. Petera leh tirhkoh dangte khan Pentecost ni khan mipui lo pungkhawm te kha Isua Krista chanchin tha kha an hrilh zawm ta char char a, mi sang thumin Isua Krista an lo ring ta tih Tirhkohte bung hnih chang 41 khan kan hmu a ni. Khang ringtu thar mi sang thum te khan tawng hriat lo an tawng tih kan hmu miah lo. Tirhkohte thil tih bung li kan en leh chuan Tirhkohten chanchin tha Isua Krista chanchin tha an hril zel a, tichuan mi sang nga in Isua Krista chu an lo ring leh ta a. Khang ringtu thar mi sang nga te pawh khan tawng hriat lo an chang tih ziak pakhat mah a awm lo. Chuvangin Tirhkohte thil tih bu en a, ringtu kan nih chuan Thlarau Thianghlim kan chan chuan tawng hriat loh pawh kan chang tur a ni tia inzirtirna hi zirtirna dik lo a ni. Tirhkohte thil tih bu en a, ringtu apiangin thlarau kan chan chuan tawng hriat loh pawh kan chang tur a ni, kan tawng tur a ni tih zirtirna dik lo hi i kalpui a nih chuan kha zirtirna kha a dik lo a ni tih hi lo hre tawh ang che. Tin, Tirhkohte bung 19 ah Tirhkoh Paulan Efesi khua mite hnena an lu chunga kut a nghat a, a tawngtai a, Thlarau Thianghlim a lo thleng ta tichuan tawng hriat lovin an lo tawng ta a tih kha a lo copy tawk hi an tam mai a ni. Tun ang lai Pentecostal leh Charismatic ho zingah hian kha kha kan copy tur a ni lo. Tirhkoh Paulan an chunga kut a nghah avanga Thlarau Thianghlim an chunga a lo thlenna chhan leh tawng hriat loh an lo channa chhan chu Tirhkoh Paula kha Isua Krista tirhkoh a ni. A thusawi te kha Isua Krista chanchin tha dik tak a ni tih Thlarau Thianghlimin a a nem nghehna zawk a ni. Kan copy tur zawk chu, kan tih tura zawk chu, Tirhkoh Paulana a hrilh thin chanchin tha Isua Krista chanchin tha Thlarau Thianghlimin a a nem ngheh tawh Bible-a Isua Krista chhandamna chanchin tha hi kan hril zel tur a ni. A ni zawka hi la si loin a ni lo zawka hi kan la leh thin. Tirhkohte thil tih bu en a, ringtu kan nih chuan Thlarau Thianghlim kan chan chuan tawng hriat loh pawh kan chang tur a ni tih zirtirna dik lo hnuaiah i awm a nih chuan a nih loh vek leh nangman i lo zirtir thin a nih chuan tawp hmiah rawh. Bible-a Thlarau Thianghlim pek tawng hriat loh reng reng chu Tunlaia Pentecostal leh Charismatic hoina an hman Korama Salamata tih ang vel, a bara chara kara tih vel a ni lo. Mihringte hman tawng nung, mihringte tawng a ni tih hi i hria ang u. Ringtutena kan duh ber tur leh kan tih tur zawk chu tawng hriat loh bari bara tih ang vel mai mai a hun khawh ral a, buai buai lovin Isua Krista thupek Bible ami hi zawm turin nitin i inhlan zawk ang u. Lalpan a thu kan zah tan malsawm rawh se.